Awle thlirtute chibai leh vek ule. Vawiin hi May ninga kum sang hi 25 thawh tan ni a ni a. Tun tumah hian India leh Pakistan inkara thil thleng hrang hrang te kan tarlang leh dawn a ni. A hmasa berah chuan Pakistan indo tura an inbuatsaih dan pakhat hi kan tarlang ang a. AJK chuan LOC huam chhungah tunah hian chhangphut tam tak an chhehkhawl mek niin news website Dawn chuan a tarlang a ni. Hetianga hma an lakna chhan pakhat hi chu indo lo thleng thut pawh ni sela, ei leh in lama buaina an tawh loh nan a ni a. He chhangphut an chhekhawl hi a lo berah thla hnih chhung daih tur a nih thu an tarlang a. Tin, chu bakah khawpuia chhangphut an chhekhawl-na hrang hrangte chu tunah hian hmun him zawkah chhekkhawlna an siam leh tawh thu an tarlang bawk a. Hetianga hma an lakna chhan pakhat chu chaw ei tura buaina an tawh loh nan a ni. Crickex hi India rama sport leh gaming website a rintlak ber pawl a ni a, Dinesh Karthik leh Pori Moni te an thawh dunpui a ni. IPL chu hetah hian a awm e. Gilly Games hi Crickex hmangin spin la, tichuan iPhone, iPad leh thil dang tam tak kar tinin i dawng ziah thei dawn a ni. Crickex hian IPL hungama hmangin chengvei bel chhe hnih leh nuai 30 man chuang gift tha tak tak i dawn theihna tur hun remchang a siam sak dawn che a. Entir nan Yamaha bike, Realme mobile, Apple watch, TV leh thil dang tam tak te i dawng thei dawn a ni. Crickex ah hian in sign up la tichuan promotion section ah kal la Win 11 code hi hmangin 100% welcome bonus i dawng thei dawn a ni. Cheng 300 hmangin rang takin join la bonus i dawng thei dawn a. Pawisa hi phone pay, google pay leh bank transfer hmangin a deposit theih a ni. In register na tur hi comment section ah link kan dah a, hei hi lo check out la. Tichuanin iPhone 16 Pro Max hi kar tinin Crickex application hmang hian i dawng ziah thei dawn a ni. Muzaffarabad, Food Department of Azad Jammu and Kashmir in a tarlan danin chhangphut tam tak chu tunah hian Line of Control, LOC, huam chhungah an chhehkhawl mek tih an tarlang a. A nihna takah chuan department hian December atanga May thla thleng ration Khamkhawp tur hi an chhekhawl sa a, amaherawh chu tun dinhmunah India leh Pakistan inkar boruak a san chhoh em avang hian sipai ten an mamawh ang ration an dawn ngei theih nan indo chhunga tlakchham an neih loh nan tunah hian sorkar chuanin hma a la ta niin an tarlang a ni. AJK Prime Minister Chaudhry Anwarul Haq-in a tarlan danin department chuan tunah hian Theihtawp chhuahin thla hnih aia tam tla tur chhangphut chu an chhekhawl mek tih a sawi a ni. Tin hei bakah hian AJK Minister for Food Chaudhary Akbar Ibrahim chuan Prime Minister ruahmanna ang hian tunah hian hma an la mek tih a tarlang zui bawk a ni. Awle hemi chungchang hi han sawi zau lawk ta ila, a nihna takah chuan chaw chhekkhawlna hmun hi khawpui chhungah a ni a. Sipai te pawhin helai hmun atang hian chaw chu an la mai thin a, amah erawh chu India leh Pakistan hian indo an tum deuh reng tawh vangin Line of Control bul velah te chuan chhangphut hi a tam thei ang ber tunah hian an chhek khawl chho ta a. Sipaiin tlakchham an neih loh nan tiang hian Pakistan sorkar chuan hma a la chho ta a ni. Minister in a sawi dan chuan tunah hian Chhangphut an chhek khawl tur hi 70% an puitlin tawh thu a tarlang a. Inrinni liam ta khan tawn 250 chhangphut chu a awmna hmun tura an dah tawh thu tarlangin Muzaffarabad daifemah chhangphut dahna hmun an siamah te chuan chhangphut hi a khat deuh nual tawh a ni. Food Inspector Syed Zawar Haider chuan eng hian sawi ve lehin buaina leh harsatna tawk miah lova Kan hna te kan thawk thei hi kan lawm khawp mai a, tun atanga ni hnih chhung hi chuan sorkar ina tih tur min tuk te hi kan zo fel thei tawh ang tiin a sawi zui bawk a ni. AJK Prime Minister chuan Legislative Assembly-a tiang hian a sawi a, Emergency Response Fund an din thu sawiin he fund atan hian billion khat an dah thu a tarlang a. Tichuanin he fund hi mamawh hrang hranga hman tur a nih thu tarlangin chhangphut lei nan in chu bakah damlo leh hliam tuar te a rang thei ang bera enkawlna atan hman a ni dawn a, damdawi leina atan an hmang dawn a ni. Tin hei bakah hian thil hrang hrangah te pawh a tul dan a zir zelin an hman tur thu a tarlang bawk. Tichuanin he fund hi district paruka hman tur a nih thu tarlangin heng district te hi line of control ramria awm te an ni a, Nilum, Jhelum, Valley, Haveli, Poonch, Kotli leh Bhimber-ah te he fund hi hman a nih tur thu Prime Minister chuan a tarlang a ni. Awle kha kha Pakistan lam tun dinhmuna indo thleng thut thei chungchanga inbuatsaihna an neih chhoh dan chu a ni a. Video clip kan tarlanah te pawh khan kan hmu theiin ka ring a. Pakistan truck tam tak te chuan tunah hian chhangphut hi an chhek khawl chho mek a. Hetiang hian indo laiin tlakchham an neih loh nan an inbuatsaihna a tha viau niin a lang. Amaherawhchu ralthuam lamah erawh engtin chin nge an inbuatsaih tih erawh Tunah hian report kim changin tarlan tur a la awm lo a ni. Awle, tunah ve thung chuan India Army te chet thatna lam kan tarlang ve leh thung dawn ang a. Vawiin May ni nga kum sanghnih 25 thawhṭan ni hian Indian Army te chuanin terrorist te Tombuk, Jammu and Kashmir, Poonch district ah an hmu chhuak a. Helai hmunah hian IEDS panga wireless set tin chu bakah items hrang hrang te chu Jammu and Kashmir Police te bakah Indian Army te hian thawk dunin an hmu chhuak a ni. Hetiang hian fing taka cheiin terrorist te hi an awmna an chhui mek zel a, team te chuanin thil puak thei hlauhawm tak steel bucket leh tiffin box ah an hmuh thu an tarlang a. He an hmuhna hmun hi Surankot Forest Area a ni. IEDS zawng zawng hi helai hmunah hian tihchhiat nghal vek a ni a. Tin tuna kan sawi bakah hian thil dang pawh hman tel an nei a, chu chu wireless set pahnih, gas cylinder litre nga dawng panga, binocular, woolen caps tin blanket pathum leh thil hrang hrang a awm nual a. Hengte hi terrorist te tawmbukah chuan an hman chhuak a ni. Awle, he thil thleng chungchang hi The Hindustan Times in a tarlan a ni a. Dawn dinhmunah Indian Army te leh Jammu and Kashmir Police te thawh dunna hi a tha viau mai a. Eng hian hma la in terrorist te hmanrua hrang hrang te pawh an man chhuak thei a ni a, thil lawmawm tak a ni. Awle, kha kha tun dinhmuna Pakistan leh India inkara thil thleng hrang hrang kan tarlan theih chu a ni e.